Chibele vek ule tantula makan luma in he ka channel hi in ngai na zong te nei chuan ko ngai min lo subscribe ve bok ton ya chuan zan tin tan thung ngai nom em te attend page 0 tin nei te em te karun da chok sia ani ti bok ha min lo shat pui kadu bok ani ton tum chu sleeping beauty tia an lo cartoon ngota an lo siam chho to kha tuna athan thu in kan lo ngai thla ho le don ani man lai hian ram hla takal ram pakhata chuan lal Stephen le lal nu lia ten ron rela kumtam tak fa an nei theilo ema tum khat chu an du tu sam angin lal nu chuan naw anei veta a naw ti chu mai chia ni in fanu tuam tak an nei pok ani chuan an fanuron piang chuan annuna hlimna na sa tak atlen bok ani ti chuan hel roma hian chalpui tham tak an puanga alian ber tanga ate ber thlengin runkal vek tur ani chuan he hlimna ni atang hian tanthu po aroi tan chia ani mi pui tam tak te chu lal chung kwa te choi moi nan chuan chol chu anron mang ve ta a lal fanu ming chu Aurora ti in an sa a chuan lal habar tale lal fapa Philip tepon lal fanu Aurora rampian na chu lumpui turin anran kalve a lal habar tale lal Stephen te hi kumtam tak chung thian tha an lo ni to a lal fapa Philip po chuan anu pui tur Aurora chu en wang in thil pek chu a hlan ve bok ani chu mei ba ka lal fapa Philip chuan Aurora chu an malam huna an pui tur ani ti po chu alo she reng lawa makti mel tak chuan alo en vu reng ani bere ti chuan fairy pathum te po ron kal ve in Flora fauna le Meriwether te anni chuan lalber zana lan tirnan ama konin lalber ni na chuan malsom na hlan chu an dila lalber po chuan rim malauti a Flora chuan helal ram chunga mil thabir tur chuan malsom na alan ta a fauna chuan rimoi lam angai na ta zai lam atui ema athiam em theina turin mal asom ta a Meriwether chuan kathil pek tur chu tia asoi lai mek chuan klithon sa tak mai churon in siamin kong khar te chu aron tir vura chuan doi thiam swal em Maleficent chu aron langta ani Maleficent chuan wow in cheidan vel te chu amoina na le me mi pui zong te isoma fairy te thlengin ha ma se ke hian somna kadong ve mi alo mo atita a chuta fairy te singa Meriwether chuan angai zwal big ema fairy te po chuan nang doi thiam swal Maleficent heta inge iron ti don ti chuan antia abike Meriwether chuan a ho ema ma se fairies dang de chuan Meriwether chu aron beng dai shram thai ani chuta lal nu chuan doi thiam Maleficent ni na chuan doi thiam nu eriru kan tina atia Maleficent chuan engwang mo na lawe karorunat lauti entirnan he lal fanu hi mal kan somve ange ti chuan lalnu le lalpa te chu ashila chu vele fairies pathum te chuan thil omdan adik lozia an sha chuan chu lalfanu Aurora chu an phen vaka doi thiam nu chuan mal som talo chuan an chia chu lo in he lalfanu hi au pathunin a mel tha anga adum em bukanga ti chuan mi te pon an nge na em bukang ma se kum som paruk mi ani chuan ni atlak ma in lalum na akut chu awachunin athidon ani ti
ti chuan an chia a hlo ta a chu vele lalnu chu nauti lampan chuan akala nauti pompa chuan nilo ati a chuan lal Stephen chuan sipei te hne na chuan doi thiam chu man turin atita a sipei te chuan an man tum vele Maleficent chu adoi mangin a inti bo ta dei mai ani Flora chuan lalnu le lalpa te hne na chuan lungai mia su Meriwether hian thilpek pakhat alo la nei alom atita a lalpa chuan ala hlau thong em awang chuan heng Maleficent ni an chia ti hi in ti top thayang mo ti chuan alo zot le ta Meriwether chuan theilawang a chan chu Maleficent ni dui hi chu a chak em ani ti chuan alo changa ma se mi dang ten an lo out lom chuan Meriwether chuan Elfano mal asom tur po chu au phur ruve em ani chuan Meriwether chuan ti hian mal asom ta a Elfano Meriwether chu komsom parok atlinin lehlum na akut achun hunin thilowin amu hil tur ani atia chuan soichun zom le in amangai diktak in aron chuk huna athau le tur ani atita a lalber chu ala hlau thong ruk em awang chuan chu an lal rama lahlum na om zong chu a haral til vekta ani ole ti hian tok phot mai sela ei hi a sei em awangin keima du thong ngotin partin kalau then ve rongota poi in ti em lawang chumo chuan atuk lama part 2 na karon ti chuak le don nia in zawain mutui mangtha le vekule